mizo thon thu chemta rota man lai hian chemta rota hi a awma ani chuan an chen na thlanglok tui ti chip chiap hmuna chemata rota chuta chemata lai chuan kai kuangin atil te a chep ta hlok maya na ati hle maya chemta rota chu athina ura akianga kha zamna ro pui a sat fik zoka a hnuai ram artla chu anguma adeng khol maya ti chuan ram art thina ura taiwang bu athai dar tawak maya chutia an bu alo dar tak vek awang chuan taiwang chu an thinarima sanghal an se ron ta chiam maya sanghal po chu a thinarim ta em taiwang thin a ura sanghal kapa asea sanghal po a thina ura ba khomna changel a ngowin a tai thlu ta pheng phunga changel hunga lo tom bak chu lo thei lovin a thlok chuak ta chutia bak thlok chuan tom himna hmun thim tha panin sai hnara a thlok lut ta sai chu a thin urin amang ang ve ta hle maya a phi ruaya pitar te in a chil chia chu pitar mang ang chu a virvel ruaya an khotui khur hnara avadai kal ta ringot maya dai kalna hmun tur pa ngai nilawa pitar te adai kala wang chuan an khuwa chu an boi ta hle maya pitar hna chuan enga tinge kan tui khur tlan lai iti bol hlo vek an tia pitar te chuan enga tinge sign kom na in a chil chiat atia sai chu an han zot ve le a enga tinge sai a ichil chiat an tia sai chuan enga nge ka hnara bak alu ei atia enga tinge ba ka sai hnara ilu an tia bak chuan enga nge sanghalin kom na changela tai thluk te ei atia enga nge ngala i tai thluk ni an tia sanghal chuan enga nge taiwang in min se ei atia enga tinge taiwang i se an tia taiwang chuan enga nge ram arin kabu a thai chiat te ei atia enga tinge ram ar i thai chiat an tia ani chuan enga nge kanguma khau min a den atia enga nge khau mi den an tilea ani chuan enga nge chemta rotan ka zamna ro puya sa thluk atia enga tinge chemta rot i sa thluk an tia ani chuan enga nge kai kongin katila mi che ei atia enga nge kai kong i che an ti ve le a chutia anin chhuat chhal zel nuwa chuan kai kong chuan chhuan lam tur a hreta hau lo maya aza zela chuan i meya min role no pangloma ka sen vit vetanga tuya min thlak le ka dang bim be manga atia ti chuan meya an ro a sen ta vit vet maya tuya an thlak le a adang ta bim be maya hei chemta rata thon thu top na chu ani amai ro chu mi than khatin an soidan chuan kai kuang tuya an da le khan anu le apa khuwa thlen ma in midangin an lo man hlau maya na thial kuangin vok hluman tuma an vafu hlei thei lo na a topa chuan a thita tho ani ome amai ro chu a thi tak tak ma in na thial kuang chu an chia alo a i chi chhuat tur te an puitlin ma in i thi zelang tin an chia alo lo a chu wang chuan na thial hi apung chak lo hle ni in an hre thin